min kalti ro mingli chuan I best friend nupui hual ka ni hi nilo zu hian ate zong kumruk liam ta khan a boral dai to lom engma pui ti na anei chuang lowang nanzi min kal san le do nim ni ani pahnih hi lo in ngai zawng tawh thin ni in nanzi hian mingli chuan a thian tha ber zu hian a chu pasal hual atan a lo nei dai ani awm e zingah chuan nu mingi chuan a lo khawl hara kan in puiah I lo len tur thuisoi kha darsawm a ri taw nia a lo tih chuan kalo thei ngil dai alawm kalo kal nga lang ti in a thawa li chuan ei bulah awmim a ti erawh chuan awmlo ti in a chhang thung nu mingi chuan li chuan a awm bo hlanin kumruk lai mei chu main group tan theih tawp I lo chhuat tawh thina tuna a lo haw ve ta buka a kutah dah miah tur aw I ha lutuk e ti in a lo hrila ming chhungkua ah sei lian I ni a fanu ang che in ka en che ni zu hian a nen in hual awang khan I hun tha zawng zawng I khawhral zaw vek dawn pasal te hi nei ve tawla tha ang a ti leh lai chuan lin chuan na chu a lo lut a zu hian a nupui hual ani ti an hre vek ang chu a tih chuan an in nei chuang hlei nem a thin a puar rei tawh a fil si a khawngei thlak nangmah khan lo zawn pui nge te anu chuan a lo tih khum zeka nute chutiangin ka mamawh lo du le keiman ka zawng mai ang nanzi chuan a lo ti ve thung li chuan a ngawnga love bite chu hmuhin bial nui nei ve ni maw fim khur hleng che nupui tur hi thlan uluk an ngai te mai ania ti in nu mingi chuan a hrilh zui le zanlam khat chu thil thleng pal ani kha ti in nanzi chuan li chuan a chu a hrila in hmuh chhun zawm zel a du tawh lo thu a sawi awang chuan li chuan a chu a lung awi lo hle nanzi chu a fanu yaya I damdawi in a awm chuan a lo khawla a ngaih thu a rawn sawi doctor tanga chuan yaya I an zaina tur chung chang vel chu damdawi ina a lo kal hunah a hrilh tur thu a sawi awangin a phur tawh hle thil ei thala tih vel a lo sawi lai erawh chuan li chuan a phone chu a lo chu sak thuta a off sak dai chutah a haw mai chu phal lovin secretary a nin laiah a thian te nena an zui in na hmunah chuan kalpuiin a in ngah tirlui ta tang tang a a thian te lah chuan in hmuh khawm lawm nan li chuan a aiah zu in mai rawh ti in an lo nghian tlat a khatia ramdanga a awm hnu lawkah khan nau thlathum mi a lo pai reng ani tih nanzi hian a in hre chhuak a mahse li chuan a chu a hrilh duh ta lo zu chu a in hnem em awangin damdawi inah hial a awm phah nghe nghe a pum a that lo em awangin zu chu in tawh lo tur chuan an lo hrilh a zia awm deuh hnu chuan a fanu tlawh tur chuan a va kal ta a doctor tanga pawh kha lo awmin chest an lo khel dun mek a ani chuan lunglam pang zirmi mithiam tak rampawn atanga a lo hawl hlim hlawl a awm a yayai tan hian ka lo be chin dawn nia ti in a hrila inzai tur chuan sum tam tak an mamawh dawn awangin nanzi chuan pawisa a la khawl mek a lo ni doctor tanga chuan ka duhna che hi haider zel dawnim ni ti in a lo zawt ta hial a mifel taki ni a min puina a kan lawm thin khawp mai ti chawin a chhang li chuan a chuan lo hmu in a thik hle thian chaw lawm kan ni a tih takah chuan engtin hma chuan a ti zui ta lem lova darling ti a safe chuan a rawn call yaya hi ani awangin li chuan a chuan hrialo se a duh bawk si a a rerul lak pen sak nan ti in a nghawngah chuan a han faw sak zeuh phone chu a off dai awangin yaya chu a nu zawng tur chuan a lo chhuak ve ta mahse nurse chuan lo hmu in room lamah chuan a hruai let let a zawk a li chuan a chuan zawna tam tak zawt mahse in hmuh a duh tawh lo thu che in nanzi chuan a chhang thung zu hian a tihna chuan nanzi chu la cheng ringin a nu chuan khawngei kal I duhduh hunah hian I riak bova zu boral na pawh a reilo teh reng nen ler lutuk mai ti in a lo hau hrep hna a ka buai ve lawm bakah kumruk lai lawm liam tawh ti a chhan takah chuan ni dawn take rem takin hna thawkla pawisa kan mamawh leh tawh nia ti in a lo tlawn hur a pawisa ka nei lo nanzi na tih takah chuan hui kom lutuk mi hmangaih na pawh nei lo mo kan nei van duai lutuk hi chu a pawi ngot mai ti in a tap der leh ta hluam hluam mai
Zu singi la chuan kanu tikhan kan mo nu hi tibak vak sil su ka u kha chu ladam sila chuan adwat viawang ama wanga thi ani kha theihmil su alo ti deuh kher li chuan a chuan nanzi pualin kumruk liam ta a khan proposal ceremony alo bua sai ru renga zu singi in hliam thu le boipui tu nei lo thu a hriat ta ka chuan nanzi lo la thleng lo bawk nen awanga inventory a chumi chhung chuan nanzi chu lo thlengin zu yana pawh chu alo thleng phei bawk a chunglam atang chuan glass no lian pui mai hi lo tla thutin nanzi a fuh tur chu zu yana chuan lo dangin aluwa chuan a tlak ta a nanzi hlau lutuk pawh chu alu suiin a thidang zui ngal kha zu yana chuan alo thih pui zui ta lo ni zu singi chuan zungbun hi nanzi chu alo bun tira ka u nau pa mo lutuk kha nangma wangin a thi pha a li chuan a hi min chu pui theilo turin kan siam tiang che a ti ri ruk mek lain nanzi pawh chu lo har chhuak ve ta a ka u nau pa din khan in hual lom ma se hei boina in tok ta ni hi ti in thalak te chu lo hmu a zungbun abun tir ang chia dang te chu lo la chhuak vel nanzi pawh chuan angai in a hre lo hle a li chuan a nge zu yana zawk ti angai tuan a sa hle atluk na lama khan alu alo so ve kher bawk nen chu mai ba ka hypnotize te an lo ti tir bawk awangin thil chu mu mal takin a hre lutuk to bik lova chutia nukul tuna an mo nu hual ani thu le evidence nen lama an lo phor ta ka chuan anu la chu an sir alo tap ve ring boka a thu cham la chu nanzi ta na ngai thlak nuam lo tak ni in kan fapa omlo ma se kan chung kwa hi min enkol angai ani fanu ang chen ke nang che alo ti ve chen bok si an fapa li an u nau pa chu ama wangin an chan bok si a han nu chon mak mai chu nuam lo ti na riau anei ve ta chu wang chuan tun thlengin an bula hian chengin a chom chho ta char mai alo ni poisa pek mai tur anei lo awang chuan arang ka chak thi chu a hral tur chuan a peli ta ringota zu singi chuan ka graduate ve to a thian te chuan hnan pu vek to khonga in mengrupa khan hna min tho tir ve ro o ti in alo la ngin zui company lama chuan li chuan a mood off pawh chuan na thok te laka chuan lo chuanin coffee ringot pawh chu alo siam that tir ring mai chu alo ni nanzi taknel pawh coffee chi hrang hrang le chuan a tir kual na sa hle a bai sui khop chuan awak kual na sa hle meeting report a siam te pawh chu lo en sak thadu lovin meeting danga chuan i lo kalangai to lowang midang ka hruai dawn te alo ti khum vela kan personal feelings hi na in a tuar tur ani lovania nanzi na ti po in chutiang personal feeling ka nei love mu che pawh ka pe to lo kha hei hi mangro meng chung kwa ten an na thok te an chorim lutuk an ti ka du lo wang ani kha ti in akena a spray tur damdoi ero chu alo pe sham ngoi ring chuan a chhuaka chuti rualin secretary dang mithar liangi an ti chu a tok ngal chung ko house tak atanga lo chhuak ani nge a ain cheina atang pawh chuan a hriat hle nanzi nen pawh hian an open lai atanga lo in hre to ni in anin nil sa em bawk meeting tura li chuan an a hruai chhuah pa chuan nanzi run lui nan ti in aluwa te chuan alo twai sak vel deuh khera meng chung kwa te na nupui ta na an hual ruk reuh ani ti pawh a hrile zel bawk nen nanzi chuan nuam lo ati ang reng hle apum chu run na le thutin damdoi la chu alo kol mai si lo chuti lai kara sangi chuan i office hi liangi tan da ruanga ya bosin min lo hrila lo in thar chhuak mai ro alo la ti zui pon lama table lama chuan a thu chhuak ve ta a thawh pui thin khat te pawh chuan an lo khawngai ve hle thil dang zung a in zu singi hna a hmu sak theilo tur chu hriawma ti bera a hrilh ngal vat nge liang chung kwa te chuan an fanulaka rin na ngata project poimo tak khoi tura a secretary ta na athlang chu lom thu te lo hrilin chu eya te chuan an soma an tawngkam vela chuan li chuan an chu mak pa tan an du hle ti alang liangi pawh hian a rukin alo du ve ring to chu lo ni in ma se li chuan a chuan ani te chu man atanga kanaw ang chia kaina lom ka du sak lo theinang
alo ti dai thung liang i chuan Nancy chu lo be heu heu rengin Li Chuan a chan chin te chu soipui ring zela tuia in lok hlanin liang i chu rini chuan subsidy klapa document poimo tak mai submit turin alo tir bo dai ti reng a hre si lova Li Chuan a chuan khawng e liang i engemaw taw vei chuan i chak lo viawang tiin alo ho pha nge ani pawh chuan a zawng ve ngal an lo in hruai haw a Li Chuan a chuan enga ti nge khatiang hmunah ti khan ama chawai kal tir tiin document chuan a lo vawma Nancy wang ani lo ka ti tu kha u nau pa liangin a lo ti po in secretarial department in charge a lo mani amo phurna ani a lo ti le bur mai Nancy ero chu angoi renga a in beng dai thei zele document chu charin ka thiam lo ani ka hria trin na hi a buai le thut zela tiin dam diai chuan a chhanga nep lu tuk chhuak ro Li Chuan an ti chuan a chhuak zui nal nal zandar som dawn thleng chuan Nancy chuan hna thawk char chara a bulah chuan rini kha lo mu thlu lawp lawp thung ama wanga an pu in Nancy a hau vak mai kha a in thiam lo ve hle lo ni ka thiam lo lawm engmah thiam lo nei nei hlei nem va ho to ro tiin a tir haw a zinglam dar li a ri tawh a Nancy chu amuda chhuak hle a amu hil ve ta nge Li Chuan a chuan lo pawm thawin a office a sofa chuan a mut tir a hnu deuhah chuan a nu zu in a lo khawl har a pawisa batna ten hreng betin milian thum lai mai a puk chu pe ngal tur chuan an lo hril a lo ni in tihna chuan engmah ka pe lovang cheu mahse in chhuah tir chuan reilo te ah ka rul vekang cheu tiin amah mantu te chu a hrila ani chuan nuai nga tal lo keng phawtang che an ti awang chuan a tlan chhuak zui ngal Li Chuan a pawh chuan a lo hmu renga a fanu zeina tana ati a lo khawl ve keuh keuh pawh chu nuai nga pawh chu a tling si lo chu pawh chu a pek leh mai lo chuan chulai hmuna ama ko tu chu ling chu a lo ni a ling chhung kaw fapa lo ni kawhmawh bawl ching ve tak leh thin che tak ani mawi lo taka Nancy khawih a tum awangin chu bottle in a lo chhu tawh nge pawisa khelna hmun nei tu ni in chutah chuan nu zui chuan milian thum chu a lo ba lo ni Nancy chu a sawi sak tir ta hrepa chunglai hmunah thil thleng chu secretary ka tengin Li Chuan a chuan a lo hre ve le a tun hnaiah Nancy account chet vel dan zung zung lo chui chiang vekang che thil dik lo a awmem ka hre du ani tiin a lo hril rang deuhin factory lam chu a pan zui ngal Lin Shu chuan Nancy chu ngaidam dil tur chuan a lo tur chhena a fanu a mi thla a lo langin amah chu tlawm lo viau ma se a fanu tan chuan a dam hram hram a langai si a chhipa lei si in ngaidam chu a dil ta char char mai a chal te pawh chu a sawh thi vek tawh a ni khaw hre lo chuan a awm zui ngal chutah Li Chuan a chu lo thleng ve thungin Lin Shu chuan thil awm zia chu a lo hrilh fia zung zung a Li Chuan a chuan Nancy chu lo pawm tho lawpin a haw pui dai secretary chuan pizui khan milian thum chu a lo batak take Lin Shu pawh kan sawi sak tir hlak awang khan damdawi ina a awm mek ani tun hnaiah pizui te chhung kwa a chawm tlat awangin Nancy hian company tanga a hlawh hi tam hle mahse a kham lo hle niin a lang tiin Li Chuan a chu a hrila ani chuan le Shu hnenah chuan milian thum chu lo thon phawtla a dam chian hunah kan hmu leh dawn nia tiin a lo hril Nancy pawh Li Chuan a inah chuan lo harin an in ngaih zawn laia a thil pek te pawh kha a lo la kawl thar ngani tih te chu a hmuh pha Li Chuan a thawm hria in a mu hil der zai ani chuan a harh tih a hre renga inba chu ka pe tawh e mahse installment talamin rul anga yang min rul tlak thei hma chuan ka bial nu ange ni awm angai bawkang a tih takah chuan a lo tho chhuak hlawla in ngai zawng anga awm kher chu ka thei lovang mahse tlem tlem in ka rul vekang che mani in hral hi ka duh lo ani a tih chuan ka puina chan che chu ka duh wang che ni lovin phubalaka ti hrawm che ka duh wang ani Li Chuan a chuan a lo ti tala ni lenga Li Chuan a in a awm chu tih tur awang duh hle a yai nen a khat tawkin an in bia a a ngaih thu a lo sawi tak rengah chuan in chei sok sokin a hliam te chu a khuh mawi hnuah damdawi in lam chu pan a tum a mahse Li Chuan a lo haw nen an in talk
damdawi ina doctor kha hmu turin in chei deuhin kal lei tum ani maw tiin chhuar lo phal sak tlat lo. A tu kai rawh chuan li chuan a mut theih hlanin yayai hmuh tur chuan va kal ta thaw a bazar ah te hruaiin a duh pheikhawk te a lei saka ice cream a ngen erawh chuan ipum ana ang tiin ei a phal lo. Toilet ah a kal san hlanin yayai chuan ice cream chu a ei chak em avang chuan a lo va lei ru hram a. A let lehlam chu liangi li chuan a leh a nu te nen an in tawk. Duawm an tih reuh em avang chuan a kum zat te an lo zawt a. Yayai kan nia kumruk ka tling tep tiin a lo chhang a. Li chuan a chu hmel tha a ti hle. Uncle pa ka nei si lova ka pai ni duang ngem tiin a lo zawt. Pi chuan khawng ei nu ka tu nu han ni mai la chuan ka duat reuh viau ang che i hmel tha si tiin a lo zawt a. Bathroom ah kala ti a chan chuan li chuan a hruai phei a. Uncle ice cream kha a ru ka kalei ania ka nu hril su aw tiin WeChat lamah chuan in friend a dil ta rewa. Uncle ka nu chu hmu ve la ka ti e a hmel tha lutu ka sin a ti erawh chuan nerkhum sakin i nu chu hetlai hian lo nghak reng ro aw ka buai deuh a tiin a kal san ta a. A fanu bo zunga lo phar buai em em nanzi nen chuan in hmu lovin an in sul pel zui ta ni. Ole a hmasa in khawmpui kan nei wangin video te a hun taka ka rawn dah chuak thei lova i mi hriat thiamna ka rawn dil a a tawp thlengin mi lo en sak leh theuh dawn nia aw. A piah deuhah chuan yayai chu a lo thu reng a a nu a hmu ve leh uncle hmel tha deuh mai ka hmu sin tiin a lo hrilh vat a. Pa hi chu i duh ve ni tiraw mahse i dam phot anga ya lawm tia a nu in a chan tak kha chuan li chuan a chu voice message a va thawnh a. A nu chuan a hmu duh ri lo che ni chu mahse in hmu ve phot ula chu ka duh khawp mai a tih laiin Nancy a lo lut a. Ka bial nui nih kha enga ti nge ni le nga i vah bo tak mai tiin a lo zawt. Engkim a report thlap thlap a ngaina ka hre lo tiin a chhang. Pi ber chuan li chuan a chu pawn lama tang chuan a lo ava. Nancy hlau thawng chu a biru zui ngal. Enga ti nge tunlai company le inpui lama i lo va lang khat ve tiin a lo zawt lut. Ka tha lawm min ngai tua su a tih chuan a ni le chung ko doctor i ko tih thawm te ka lo hria a hmeichhia i hruai hawim ni. O kum som thum ka ni ve tawh hi ka fapa i nih kha tunge ka zawng kual dawn. Nu mengi chuan Nancy chu a han hmu lo hlau. Li chuan a zawk chuan lo din hle in hnuai lamah chuan an chuk thlak san ta a. Company a na thawk tura va kal lehna hmasa berah chuan beisei lo takin secretary thar an lo nei le a zu singi kha lo ni reng mai. Li chuan a lo kal chu unau pa ni zan khan i kara ka lipstick ka thei ngilem tiin a lo zawt deuh kher. Ka hmu mi a lo tiin a lo chhang muk. Ka dana ka hre lova hei hi ka cookies siam ania min pui awanga lawm thu suinan min nei sak rawh tiin a lo ngen. Liangi chuan a lo thik mel hle a Nancy pawh chu ti tho. Li chuan a la chuan secretary chu a pe dai a. Min pui thei si lova ti dan kong dang ka dap tamai ani kha nang ai chuan ka lak deuh ani hi. Li chuan an min thawt tir a lawm. Zu singin a tih deuh kher po in Nancy chuan a chhang duh lem lo. In pui lama leng tura nu mengin a som awangin li chuan a nen chuan a kara chuan an chuang haw a. Nung lama liangi a lo mu hil thung. In pui a chuan liangi nu le pa baka li chuan a pa pawh chu lo tel ve bawk. Li chuan a le liangi te in nei ni tur ngai tua ho an tum chu lo ni in. Liangin uli chuan a duh hun hun a ni mai a tih laiin. Pui ka ti khawp mai tuna nupui nei tum na engmah kala nei lo. Kan sum dawn na hian chu chuan lama mawh ri lo boka. Li chuan a lo ti ta dai mai. Boruak dang hip turin lingi chua chuaka. Nu mengi chuan a fapa chu havin ngai dam dil nge nge yang che i che dan kha i ti sak lutuk a lo ti vata. A pui lo in nor lui chi ani bik lo alom. E Nancy takin i pasal tur tha deuh mai ka zon hmu sak che kha enge chan chin liangi nu chuan a lo ti dai. Kanin text ve zeu zeu thin tiin a lo chhang a. Avalom ve zu chung kwa so chua san vat sila ka duh pui khawp mai. Nu mengin a tih laiin
nan si chua ding hluaya bathroom lam chaw pansan lin chuan a chuan alo zui ve bawk tu mawi text thin chu alo ti ngal nang pawh liangin nen in nei in tum tho kha ke pawh in ka du ka bia ang tin alo chang ka nei ang ka ti ngai lo chu pawh ni se nang le ke chu una wang kan ni a rem dawn chuang lo ka tan pawh mi fel tak midang zawn hi a tha ni nang pawh in thil dang vai pui chu an valet le chuan in nei chu ka rem ti ani tur chu in thu ti in li chuan a chuan ava hril ta an nu le pa ta chuan lo lawm hle liangi pawh chu anui vur mai in nei an tum thu chu nan zi chuan zu singi chaw hril ve li chuan an nupui a nei tur chu zu singi chuan a thik hle liangi la chuan numengi pian chama thil pek tur tle reuh set ka order du min thlan pui la ti in nan zi chu alo sawma zu singi kha lo hruai tel vela a ti zai bawk zu singi thlan zum bun ngei mai chu an lei hial nge liangi te kalson hlan chuan chu zung bun chu zu singi chuan a en nun le li chuan a nupui ka ni huna chuan tia a suang tua thinna te chu boruaka an tham ral dawna ang ta riau mai a hnu deuh chuan dawr nghak tu chuan zung bun chaw bo thu chu a rawn hrilh ta hlawma an ve en dik le pawh in an hmu zo tawh lo CCTV la chu a chhi bawk si engtia bo nge tian han in zo chian chuan coffee la tura ka kalson khan zu singi chia hi om to ni dawr nghak tu in a ti ta ka chuan tu man dawr kan la chhuah san lova kan bek le keima ni pawh hi in en dik vekang ti in an in dap kual ta hlawma maktak mai in nan si beka chuan alo om tlat mai vanei thlak takin liangi chuan nan zi chu ka bula ringa lawm i ti ni lawang midangin an phiaru che nih dawn hi fingerprint pawh awm nge yang police ka wang a ti ta mai mahse ni pawh chuan engmah chu an thui chhuak ta lo li chuan a chuan nan zi chu kovin zungbun chung chang chua zawta zu singi chuan alo sawi nual tawh bawk i beka an hmu ni si kalo ak pala ka da let le hma in an lo sawi ta si ti mai rawh zu singin kalak ani lo a ti tlat bawk si an rin hlel ber ini bawk nen jela ta ni duem ni chu a chin fel dan tha ber chu ani baka nang chu mual pho ma la ngawng a nei poi vak lawang alo ti ta mai ni a tha lawm i duang chuan le ti in nan zi chuan a changa a rilru chuan na hle liangi khan zui in zu singi fingerprint chian hmu sia mahse kala lo ti tlat bawk sia i beka an hmu bawk si nen li chuan a khan a man le thum pe in tu ma hriat lo turin a ching fel ta ni kha alo ti nia zu chhungkua hi chuan min ho em alawm nia zu chhungkua hi chuan min ho em alawm nan zi in mitui tla sawi zuia ti chuan an va sual ve zuia nan inun a chan him khopa a hmangai lai che in lungai su ti dan awm ve le mayang ti in liangi chuan alo hnem ve luam company a chhuah san dawn meu chuan a thian te pawh chuan nan zi chuan ui hle engmah thiam loh na a nei lo chunga a tuar angai ta chu nan zi pawh chuan hriawm a ti hle bawk ngawi ringa alo ban dei awang chuan li chuan a chua thin a rim hle zu singi chuan zungbun chu nan si beka ti mual pho a du wangin a dah ruk tir ngei ni chu a ringa ka accident thlen tuma thil chung chang vel pawh kha chui chiang turin secretary chu a hrilh nge thil dik lo awm tlata rinna a nei tawh ani damdawi in lamah chuan nan zi chuan a fanu chu a va tlaw nurse chuan nang ni hi chhungkua in ang hle mai ti in doctor tanga te chu alo fiam ya yeila chuan a pai ni du mai lawm ni ti in alo la zawt zui a tui in lai te chu hak pha bor mai tunlai hi i lo kal khat riau mai engemaw buaina te i neim ni ti in nan zi chu a zawta nei love ka fanu tha taka min lo enkol sak thin awangin ka lawm lutuk ti in a chang mai thung buaina chu a rawn pun bel tel tela na a hmuna tura pawh chuan ruk kan duh lo ti in an lo hnar zela engtin nge an lo hriat zel thei zawk pawh a hre lo na thawk te khan an lo sawi dar a nih hmel poisa thawk chhuak lova awm tawp mai chu thil tih chi ani bawk si lo fanu zai ngai a nei bawk si nen barah chuan thawh ve tawp mai chu a thlan mai alo ṭul ta room hrang hrangah chuan in tur te chu a sem kual a ha thlak ve phian
tip zero chu rin ai chuan a dawng tha mahse chutah pawh chuan tibuai tu ala nei chhun zawm zela zuri thenkhat te chuan lo ti buaiin a pawisa te chu an lo chhut sak vela zuburin li chuan a chuan a lo vuak khalh inu leh paten an silh ngai lo chem ni chhuak ru a tih takah chuan an hlau bawk nen engtin ma an ti let ngam lo Nancy pawhin a hna chu a chhun zawm leh ngala secretary chuan Nancy chu zan lama hospital a riah thu chu a sawi awang le bar neitu in tharuk hlaw advance a pek thu a sawi takah chuan a dam lo anih chu li chuan a chuan a ring ta a chui chian an tum lai mekin thuthar an hre leh ta kumruk liam ta a accident thlen ni khan chui chian an tum lai mekin thuthar an hre leh ta kumruk liam ta a accident thlen ni khan zu singi kha damlo in hliam ang khan an soya mahse CCTV a alan dan chuan a lo kal awt awt thei si a damdawi ina a kalna report pawh pakhat ma hmuh tur a awm lo bawk chutiang ani chuan kha thil thleng kha zu singi ruah hmanna vek ani chuan ring ta chu mai baka zu singi chu psychological hypnosis alo ni ve ring ani ti te chuan hre chhuak bawk Nancy khan PTSD a nei mai baka a luwa hliam a tor awang khan a hriatna thenkhat a buai tih chu an hre chhuak leh ta zela Nancy khan a lo phasan miah lova a thianpa pawh khan a bial nu chu a lo chuh pui lo tia hriat chhuah takah chuan li chuan a chu a thawveng huai mai Nancy te nufa lian chuan a hmunah chuan vakalin yayai chuan uncle hmel tha anu chu lo hmui tumem ni ti in a lo zawt vat Nancy chuan ngawi rengin yayai chu a kalpui ta daya li chuan a chuan a lo zui ve zel ngai dam dil che ka du ani a ti chuan hetiang din hmuna ka awm hnu hian ka ngai dam thei lo che ti in Nancy chuan a lo chhang ka lo hre lova ka lo ti na in ka lo dem em em thin sia hubalak te ka tum thin mahse tin a che hi ka du tak tak ngai lo a sin a ti pawh chuan chutiang sawi chuan awmzia engmah nei tawh lo nang leh ke chu mi hrang kan ni tawh a lo ti le hmaka ani le kan fanu ni em a tam that lo awangin damdawi ina awm reng ani lawm ni engah ngei zep hlata a ti chuan anu uncle hi a pa maw yayai chuan a lo ti vata secretary khan a lo chhui chhuak vek tawh chu lo ni in oh tisinah chuan inzawmna chu in nei nge lawm mahse ka in kawl sei len ani a min chuh sak thei lovang Nancy chuan a lo ti ta nge nge kan pahnih in kan enkawl dun mai dawn a lawm a thei lo nupui hual i nei tawh kha musit leh ti du dah turin ka kal tir lovang chutiang a thleng lovang naktuka Dr. Thiamberin yayai hi a sai bawkang chuan liang in nena kan in hualna khat chu ka ti tawp daih tawh apa chu tu pawh ni se ke chu anu bula awm ka duh zawk yayai chuan a lo ti vata chu i lo hriam maw pa tel lo pawhin ka enkawl ve thei a zaina tur pawh keiman ka buai pui ang kan nunah hian harsatna thlen tur chuan lo in lan le tawh su ti in Nancy te chuan an kalsan ta a an bul maiah chuan zu singi kha a ruka lo ding ve rengin li chuan a nen chuan fa a rukin an lo nei reng ani tia hriat awang chuan a thinrim a in hro sana sa hle restaurant pakhatah liangi chu ko phein kha dawrah khan min talo tiri tuma dawr nghak tu kha ka beka zungbun i lo dah ruk tira ka hre chhuak ma hlova Nancy beka khan ka dah hman ta hlo ani kha i thil ti kha li chuan an a hriat hunah inin hualna kha a ti tawp ngal dawn ania chu ber aia pawimawh zawk chu Nancy leh li chuan a te hian fanu yayai hi an nei tawh sin ti in thlalak te chu a en tir kan in hualna te chu a ti tawp daih tawh lawm mahse chhungkua anga sei lian kan ni a chu wang chuan hetiang thil hi an ti thei lovang a lo ti ve tlat DNA report chu hmuh zuiin Nancy hian engkim hre ring chungin i laka that a chhuah der vela li chuan a nen inin hual pawh kha a sawi buai meh lova a lo bawl kual vel mai mai cheu ani hi Nancy chan him a duh awang zawkin li chuan a khan khatianga hmalata kha ani tih hre thiam tuang te rawh li chuan a hi nangmah pum kual tu Nancy laka tanga nei let lei du ni chuan tih dan kawng khat ka hria nia ti in ruah hmanna chu a lo siam pui ta zaya in mo nu ni sia engah nge min pui daya liangin a tih chuan
lungai su dan kalin engmah kan ti dawn lo ka u nen in hual si in li chuan a kha fa a pai saka atan ka u kha thesin a phat san ani hi ti in a chhang zu singi chu doctor anga in chein ya yai bula chuan a vakala check up ne hun tho vashil anu lo la thleng si lova ati puin a man mo thlaka inu lo thlen huna chuan kan zo fel dei thei do na lom ti in a lo hril le a phone sana te chu kena phal lo nan zia lo thlen chuan a fanua lo om lo awang le a sana a om box si wang chuan makati dewa an room bula dam lo ve tho chu wa zotin a hmu thu le doctor nen check up nei tur anga an kal thu te me che doctor ala hmu ngai me alawani thu in lo chang liangi chuan ya yai thalak te chu lo thonin a ko pheita a engi thelom zia hi khonge ya ya I awati chuan lunga su a hi me amasa in li chuan ani na inin kar hi engi omzia liangin ati chuan engma omlo ti in a chang do soisu ka shevek to ifanu kha li chuan a fani kha ka u ang takin ka en thin je sin hetiang te chu min shilve ka lo ringa nia ka ti palani ziep ka tum em poni lo ti pal thil thu a rai mai ka ni ka hlau thona wangin tu ma ka shilngam lo ani ka tania yai hi ka engkim ani a mi min thu sak ka hlau bok si a I chuani phot chuan I du danin ka om vekang a that chu ya yai nen hian aram danga ombo ula li chuan a hi dam chunga tan kal sanang che kha million somnga ya yai yen kol na tur le inin tuam hlom na tur mule che hi ka du to lo ticket ka lak sak vek to che u zan ina in chuak ngal don nia zu singi omna lam chuan pan dun ta a ya yai po thut pha chuan an lo phuar na samai bom alo la pom zui hetiang thil hi ka du dan ani me alawania o engi omsia police kan khol tiang ti in liangi po chaw chi ai hle zu singi chuan lo thu in liangi engkim ti chhap veka nan si le afanu te hi ram pona thon boi tumamo an thi ani ngot lo chuan li chuan a thin lunga hian no re thei ani ngai don chuang lo ati chuan no pangte ni hi ti swala nei hle nem liangin a lo ti thung in chhir le mo lak tlak lo u naw nu he remote hian ifanu thi le damin kar hi a hril thui thei te mai ania zu singin ati ta ka chuan chhuar sham ro I thu angin kom zelang ti in nan zi chuan alo ngen ngoi ngoi ka du ber chu nang hi shem huna kalla ti hi ani ifanu dam I du ani chuan nangma kha intina ro ti in liangi chuan chimte alo pe u naw nu ang tak takin ka en che a in ta na ka thoka sin engtin ngi hetia min ti thei a chan chu ka u hi nangma wanga a thi wanga ni chu wang chuan I ti tur chu min en kol kha ni le chuan a hi a ru kini lo kopa a fanu hi a li lo pai ani hi kan vai hian min bum vek ani hun a tlem sel ania nu ka hlau ka hodu ti in ya yai chuan anu chalo aw ve chena lau su buite kom lo pu in fel le hwai sen takin lo om thinang che o ti in a cha a ti su unan si ti in liangi po chuan a lo khongai ve hle a fanu chu mai mi ching tura hrilin a chala chuan a fopa wana tangkhian ka lo thliring thinang che ti in vi chu tum tamai ma seli chuan a te chon lo thleng man chu vele zu singi chuan liangi hian a kidnapa nanzi hi in that turin ati bukani ma se hei keman remote chu ka mu thei hlawa a lo ti sai sai do soisu kumruk liam ta khan nanzi hi kha hola khan thailo tum dei to a yu khan she chuakin a lo chan ta a thi pha ta ni kha nangma wanga the ni nanzi po hypnotize sa in hualangin in ngai tira rim taka na tho tirin mani in thiam lo reng rengin hun a man pha sin kan chui chuak vek to che li chuan an ati chuan nanzi po chuan alo ngai thlakara li chuan a chuan arin om lo sanemaw tia wanga a chet dan thalo zong zong tia wang khan ngai dam a dil zui mol mol zu singi la chuan ka hmu masak ber atang che khan ka pasal tura tan ka du ngal dei to che sin ka hmangai tak tak cheli chuan hemi te pahnih a hian min nei lai ti fu zo kang alo ti le sham ma se li chuan a chuan nanzi te chu lo kwa wangwangin ya yai po chuan phel zui ngal
min duh ve mi alo em ni tia liangin alo zawh pawh chuan duh lo Nancy bak duh dang ka nei lo tiin Li Chuan alo chhang liangi chuan ole ka hre thiam e alo ti ve mai a an haw tir daih masi zu singi erawh bawm chu pawmin Li Chuan te chu thih chilh a tum ta thut mai Li Chuan chuan lo tawlh sawn pui vatin amah pawh chuan hliamna tak a tawrh phah a damdawi inah ni rei tak a awm hnu in Nancy chuan engang pawh in hmangaih mahse an inkar chu a fel thei dawn lova hria in a harh hma a kalbo san mai chu a thlang ta a mahse yayai chuan a pa kha ka ngai e keimah ni min chhan him nan a dam lo a sin a dam leh dawn tawh em tiin a nu chu a lo zawt a chutih lai tak chuan nu mingi chu lo kal in Nancy chu a thin a rim em awang chuan lo ben a tum a pi a nu ai chuan keimah min beng zawk rawh yayai in a lo tih takah chuan Li Chuan tiin a pi chuan yayai chu kawih in a tap ta zawih zawih a thla khat a liam ta a Li Chuan chu a lo la harh thei chuang lo tha takin nitin Nancy chuan a enkawl a yayai pawh in enkawl tha tak a dawn tawh thu te a hrilh thin engkim a kal tluang leh vek tawh a Li Chuan pawh chu a rawn harh chhuak ve leh ta hlohmai dam chhungah inkal san tawh lo tur chuan an intiam nawn leh ta ni.